ole chi bai le vek ule tuna kan hmu hi Tata BS6 Cummins engine ho kha nia instrument cluster rakwan SCR system fault ti de langa ti han en mai chuan hemi urea line kan han ti deuh bik anga entunan urea tanki te silencer urea kai hnoi vela fault kha ang em em ani maro chu computer han en chin anga hriat mai do ni tichuan fault code ku 4487 diesel exhaust fluid dosing malfunction ti te 4489 SCR monitor system malfunction condition exist ti te 1614672106910742 tleng khu active ania tichuan khung fault oma khuanin khung ho zang zong omna chan chu 0691 khu ni turbocharger compressor intake temperature circuit voltage above normal or sorted to high source ti khu ni ta 06914 khu atha ani chuan abak zong khu chu diesel exhaust fluid dosing malfunction ti ho ve zong khu chu a re vek mai do ni 0691 khu tha ni chuan kan active hu inactive a kan da thei ni chuan khu abak fault call ho ku chu inactive in om vek mai do na tin chu baka account po som phani lai oma khumi fault code 0691 khu kan siam that chuan abak zong SCR system fault ti ve lang chi ho kha abo vek mai do ni chuan motor lampanga kan en sinanga tuna kan hmu hi tibap sensor ania khumi tibap sensor khu wer kha lo chata khumi khu air filter bulah khan awmani air filter pipe ah khan awmani tichuan khumi air filter pipe a khumi wer lo chawang khuanin hetah SCR system fault ti zong kha lo lang vek ta ni chuwang chuanin fault kan en pon fault kan en khan enge soya tum ti te kha chiang taka hriat a tha hle ani tichuan wer khu kan zom tha anga computer ah kan en le chinang chuan fault kha 0691 0741 kha alo inactive tawh ta a hma khan active a awma tuna inactive a awm thla ta ni tichuan diesel exhaust fluid dosing malfunction ti te SCR monitor system malfunction condition exist ti te khu chu kan clear anga adik mai do ni emo clear lo pon enge motor kha rei vak lo han start ti khu chu active khu inactive a rawn awm chho mai do ni tuana chuwang chuanin fault computer a en te pon enge a rawn awm chan ber enge fault description in soya tum tiang chi te ante ka hriat a tha hle ni tichuan fault kha kan clear ta a engine protection torque ti rate condition exist ti kha lo awma chuan motor kan han start tanga khu pawh khu inactive in a rawn awm mai do ni amah in automatic in tin mah khawih pawh ngai lo a tichuan khu inactive a rawn ti ta a